Zanina kan zir tur chu hun hnuhnung bung sawmna a ni tawh a, hun hnuhnung bung sawmna sermon vawi kua kan ngaithla tawh a. Zanina kan zir tur atana Lalpana min pek chu thuhretu pahnihte chungchang a ni a. Helai thu hi inhnialna ti tamtu ngaihdan chi hrang hrang a rawn pian phah a. Marawh chu ngaihdan tlanglawm deuh deuh te pawh a awm ve tho bawk a. Tichuan vawiin ni ah hian a dik tak kan zir dawn a ni tih kha kan sawi hmasa duh a ni. Thupuan bung 11 chang khat atanga chang 14 Pathian thunung thil ti thei i lo ngaithla ang u. Tin luang tiang ang hi mi pe a, tichuan Tuin emaw a tih hi KJV kan en chuan Vantirhkoh chuan a ti ni. Chuan Vantirhkoh chuan tih tur a ni. Tho la Pathian biakin maicham nen a chhunga betute nen teh rawh. Biakin pawn lama hung chhung kawt lai erawh chu teh tel suh. Chu chu zentel te hnena pek a ni tawh si a. Anni chuan khaw thianghlim chu thla 40 leh thla hnih an rap bet ang. Thla 40 leh thla hnih tih kha chhinchhiah tur a ni. Chang thumna, Tin, ka thuhretu pahnihte hnenah chuan thu ka pe ang a, tichuan sai i puan senin ni 1,260 chhung zawng thu an hrilh ang, an hrilh hun chhunga kha chhinchhiah leh ta ula, a ti a. Chung chu olive thing pahnih leh khawnvar dahna pahnih, khawvel lal hma ding te chu an ni, hei hi Zakaria hrilh lawkna a ni. Tin, anni chu tu pawhin tihnat an tum chuan an ka atangin mei a lo chhuak a, an hmelma te chu a kang ral thin. Tin, tu pawhin anni chu tihnat tum ang sela, chutiang bawka tihhlumin an awm tur a ni. Chungte chuan an thu hrilh chhung zawng ruah su lo tura van tih pin theihna an nei. An duh hun apianga thisena chantir turin tuite chungah thu an nei a, khawvel hi hremna tinreng a hrem turin thu an nei bawk a, a ti ringawt a, kan BSI lehlen Bible-ah hian. Amaherawh chu tui duh hun apianga thisen a chantir thei tih hnu hian hri an duh hun apianga lentir thei turin thuneihna an neih thu KJV lamah chuanin a awm tel bawk a ni. Pu PC Biaksiama Bible lehlin a kha inhmang a nih chuan in hmu ang a, a sap tawng chhiar thiam chuan lo en rawh u. Tin, an hriattirna thu chu an hrilh zawh huna leilawt atanga sakawlh lo chhuak chho tur chuan anmahni a do vanga a hneh anga a ti hlum ang, sakawlh pahnihna hi a ni. Tin, an ruang chu khaw ropui kawtthlerah chuan a awm reng anga, chu khaw ropui chu thlarau lam thuah chuan Sodom leh Aigupta an ti a ni. Chutah bawk chuan an Lalpa chu khenbehin a awm kha, kan Lalpa chu khenbehin a awm kha tihna a ni. Kan Lalpa a tih chuan Lal Isua Krista sawina a ni. Tin, mite zinga mite, chite zinga mite, tawngte zinga mite, hnamte zinga mite ni thum leh a chanve an ruang chu an en ang a, an ruangte chu thlana phum an phal lovang. Tin, an thih avangin lei awmte chu an lawm ang a, hlimna an siam ang a, lawmna te an inthawn bawk ang. Zawlnei pahnihte chuan lei awmte chu an tihhrehawm thin avangin. Tin, ni thum leh a chanve hnuah chuan Pathian hnen ata nunna thaw chu an chhungah a lo lut a, nunna thlarau a ti kher a ni KJV lamah chuanin, chuan thlarau thianghlim a sawina a ni. An ke in an ding ta a, tichuan a hmutute chuan an hlau ta em em a, tin an hnenah hetah hian lo chho rawh u tia van atanga aw ring tak an hria a. Tichuan chhum zingah chuan vanah an chho ta a, an hmelmate chuan an hmu reng a, tin chumi lai tak chuan lir nasa takin a lo nghing a, khua chu hmun sawm a then a hmun khat a chim ta a. Lir nghingah chuan mi 70,000. Mi 7000 ka sawi sual an thi a, tin a bak te chuan an hlau a, van Pathian chu an chawimawi ta a. Chung pikna pahnihna chu a reh tawh a, ngai teh chung pikna pathumna chu a lo thleng thuai dawn e. Chung pikna pahnihna chu a reh tawh a, ngai teh chung pikna pathumna chu a lo thleng thuai dawn e. Lalpan a thu thianghlim kan chhiar tak te kan za tan mal min sawm sak rawh se. Awle ka unau te u, Mizo zingah hian Zentel te nikin tih hi an sawi lar hle mai a, thenkhat chuan Donald Trump-a'n i thu Jerusalem chu Israel khawpuia puan atang khanin i Zentel te nikin tawh te an lo ti a. Amah chu zaninah hian chung ngaihdan dik lo tak taka chu Pathian thu atang hian kan phet darh anga thu takah kan lut dawn a ni. A hmasa berin Zentel te nikin tih hi i a sawi lo va, Rom bung 11 chang 25 lo en ula chutah chuan Zentel te famkimna, fullness of the Gentiles, a ti a ni. Enge chu chu? Khawngaihna hun kan tih hi Zentel te tana chanchin than hriata an rin theihna tur atana Lalpan kum 2000 er awr a hawn saka hi a ni a. Juda ten chanchin tha chu Lal Isua hun laiin an dawng a, AD 30 a ni a. Tichuan AD 30 velah chuanin Pentecost a lo thleng a, Kohhran hmasa ber a lo ding chhuak a, Juda vek ni mah se langin reilo teah Cornelia chhungte Tirhkohte thil tih bung 10 kan chhiar chuanin an lo piang thar Thlarau Thianghlim baptisma te pawh an lo chang a. Tichuan Zentel te zingah chanchin tha chu darin an ni pawn Juda te ang bawkin Thlarau Thianghlim an chan thu kan hmu a. Efesi bung hniah chuanin danglamna reng reng awm tawh lo tiin thuruk min hrilh a. Thuthlung hluiah chuanin Juda te tan chauh a ni thin a. Juda te khanin Pathian ta an nihna an hre em em a, an inchhuang bawk a. Nimahselain Krista lo kal a chin chu Juda tan pawh, Zentel tan pawh, Lal Isua Krista Kraws lo chu Pathian nena inremna kawng dang awm lo va. Lal Isua thisen lo chu sual silfaina dang awm lo va. Thlarau Thianghlim hmun khat chu Juda leh Zentel pawhin an lo chang ta. Lalpa chu fakin awm rawh se. Chuvangin chanchin tha hi mitin tan a ni tih hi a dik a ni. Tichuan, Zentel te famkimna tih awmzia chu eng nge? Zentel te hnena chanchin tha hrilh a nih tan atanga hrilh a nih tawp hunah hi Pathianin a ruat lawk vek a. Chu chu Mathaia bung 24 chang 14 ah chuanin a tawp hun tura hi ti hian min hrilh a ni. Tichuan, he ram a tia mahse langin a Greek tawng kan en chuanin Basileia a ni a, chu chu Lalram, Kingdom, tih tur a ni. Tin, he Lalram chanchin tha hi hnam tina mite hnenah hriattirna turin hrilh a inawm ang a ti a. I an ring vek dawn a ti lo a ni. Rin vek a ngai lo he hrilh lawkna thleng dik tur hian hriattirna turin hrilhin a awm ang a tih hi Zentel te famkimna chu a ni. Tikhan kan hrethiam em? Zentel te hnenah hnam tina mite hnenah tunah hian a hnam anga a tawng hmang anga chanchin tha la hre miah lo hi an la awm nual a ni. Chung te hnenah chuan chanchin tha hrilh a awm theihna turin Bible Society leh Bible chhu thin leh translate thin pawl chi hrang hrang hi an inzawm khawm a, inzawm khawm pawl te pawh chu an rawn din chho va, nasa taka tunah hian hma lak an tum a. I tun atanga kum 30 ah chuanin hnam tin tawngin Bible awm tawng tia kha an duh tawk lo va, i rei lo thei ang ber chhunga chanchin tha hi mitin hnena hrilh a nih theihna tur leh hnam tinin an tawnga Bible an neih theihna tur atan chu pawl chuan inzawmkhawm pawl chuan tunah hian chak takin hma thawk hovin an la mek a ni tih kha i lo hre bawk ang u. Chungah chuan Bible Society te, Wycliffe Bible Translation tih te a hrang hrang an tel a ni. In sawi vek seng lo vang a. Tichuan vawiin niah hian kan hriat tura chu chanchin tha chu Zentel te hnenah chuan hrilh a awm vek hnuah chuanin Pathianin a sawi angin Mathai bung 24 chang 15 a thu ziak leh hrilh lawkna kha rawn thleng dik dawn a ni. Chu chu zawlnei Daniela'n Daniela bung kua chang 27 ah a lo sawi a. Tah chuan halral thil leh thil hlan leh inthawina chu hun hun te leh hun chanve hnuah chuan tih tawp a ni ang a ti a ni. Jerusalem Temple sak a nih leh tur thu hi Daniela kan hmu a. Tichuan Lal Isua chuan chu Daniela hrilh lawkna chu rawn sawi. rawn sawiin Mathai bung 24 chang 15 chuanin tichuan ti chiu tu ten awm zawlnei Daniel a sawi kha hmun thianghlima dingin hmuh hunah a ti a ni. Chuvangin hei hi i sakawlh pahnihte rorelna intanna tur a sawina a ni. Mi tam tak chuan sakawlh hi pahnih an awm tih te pawh hi kan hre lo, kan lo hre lo a ni awm a. Nimahsela thupuan bung 13 kha lo chhiar ta ula, chipchiarin ka lut hman dawn lo a tunah rih chuan. Sakawlh hi chi hnih an awm a ni. Antichrist, khawvel pumpui chunga political leader anga roreltu lal kan ti ang chu. Tichuan a pahnihna chu zawlnei der sakhaw hruaitu a ni dawn a ni. Chung chu an thawk ho dawn bawk. Tichuan, i Jentail te famkimna rawn thlen hunah chuan, chanchin tha hrilh a nih hunah chuan, Pathianin he i sakawlh rawn lana hi a phal tawh dawn. Lalpa chu fakin awm rawh se. Thesalonika kan chhiar chuanin khaptu a awm a, chu chu Thlarau Thianghlim a ni a, kawng danga hrilhfiah chi ni lo, Kohhran ten ti an tum thin a, Kohhranin a dal zo lo, Lalpa Pathian chauhin a dang zo a ni. Chuvain khap bettu ina a rawn in lan maw tunah hian khawvelah hian an awm ve ve tawh tih hi i sermon dangin ngaihthlak chuan in hria ang. Tichuanin engvangin a ni leh rawn rawn rel nghal pawp pawp si loh in tih chuanin Pathian thu thu a ni, an thu a ni lo, Setana thu pawh a ni lo, lei leh van lal ber thu thuin engkim a awm tih hi zaninah hian ringtute u hre rawh u. Chuvain Lal Isua hnenah hian hlauh tur awm lo tih hi kan hriat a ngai. Lalpa chu fakin awm rawh se. Sakawlh pawh hi maw a duh hun hunah a inlar ngawt thei lo. Lalpan le a tih hunah lalna rawn chang dawn chauh. Awle, Lalpa chu fakin awm rawh se. Chuvain thupuan hi Lal Isua chawimawina thu a ni. Tichuan, Lal Isua chuan Zawlnei Daniel a sawi maw ti ṭiau tu ten awm sakawlh hmasa zawk political leader khawvel pumpui chung chunga rorel tur leh hnam tin te ṭawng tin te chunga i roreltu tur tia thupuan bung 13 in a min hrilh a kha. Chumi chu rawn lan hunah chuan hmun thianghlim Jerusalem Temple sak chu tibawrh bangin hmun thianghlim ber puithiam lal ber pawh kum khata vawi khat chauh a luh thianna hmunah khan Pathian a ngaihnep zia leh a huat zia lantir nan khanin a lut bawrh bawrh dawn a ni. A ti bawrh bang dawn a nih chu. Tihpalh ni loin tih luih nain a ni leh hetiang thil hi a hmain a thleng tawh ngai em? Antiochus Epiphanes chuanin BC 150 bawr vel niin ka hria a, date a kha ka tisual maithei. Mahse chuti bawr velah chuanin i Jerusalem Temple pahnihna, Second Temple an tih, Zerubbabel-a te hoina i Kaldai ho zinga Babulon atanga saltanna atanga an kir leh an sak, Heroda ina Lal Isua pian hma deuh atanga kum 40 chhunga a zo a, enge kha temple a kha i a tih that vel, a renovate vel ta a ni, siam tha leh a nih chu. Chu temple ngei chu Heroda in a zoh hma khan Antiochus Epiphanes khanin i hmun thianghlim ber a lutin a ti bawrh bang tawh a ni. No, chuan a hlim thla ang kha chu a hmain thleng tawh. Mahse Antiochus Epiphanes kha i Amplified Bible chuanin he zawlnei Daniel-a sawi Antichrist a kha ni e. Chuan Daniel-a sawi kha chu thleng dik daih tawh alawm ti ten a lo sawi a, a dik lo a ni. Lal Isuain Antiochus Epiphanes ina Temple pahnihna tihbawrh ban hnu daihah zawlnei Daniel-a sawi a kha lo la thleng tur angin a sawi tlat. Lalpa chu fakin awm rawh se. Chuvangin helaiah hian a hun hi i hai lo ang u. Lal Isuan Temple hi vawi thumna atan sak a nih tur thu hi Mathai bung 24 chang 15 khan chiang takin a sawi tihna a nih chu. Chu chu vawiina kan zir tur i background a ni. A chhan chu Temple atangin a rawn sawi tan tlat. Temple a ding tawh a ni tih hi thupuan bung 11 a thuhretu pahnih chungchang min hrilh dawn hianin Temple ding tawh sa kha a rawn sawi fiah mai zawk a ni. Tichuan chu Temple chu Jentail tein an duh duh a an tih bawrh ban theih a ni dawn a ni tih pawh hi thupuan bung 11 a kan hmuh leh Mathai bung 24 chang 15 Lal Isua thusawi kha A inmil leh ta chiah a ni. Lal Isua chuan hmun thianghlimah chuan ti ṭiau tu ten awm maw? In a tih bawrh ban ṭan chiah khanin he kum sarih sakawlh pahnih te ina duh tawka khawvela Kristian te kum thum leh chanve a ti kum thum leh chanve a an do an hneh hun leh chumi hnuah chuan mi thianghlim lawr zawh a sakawlh pahnihna zawlnei der sakhaw hruaitu Pope kaihhruaina hnuaia khawvel lalram rawn ding leh tura kha chumia i tih duh dahna lo thleng tura chu min hrilh lawk a ni. Chuan chumi chu in tan dawn a nih chu. Chuan kum sarih hun chhung tribulation sakawlh pahnih te rorel hun chhung hi Daniela hapta 70na a kha ni tih kha kan lo hre dawn nia. Awle tunah chuan Thuhretu pahnihte hian eng nge an tih dawn a, engvanga tirh nge an nih dawn tihah khan kan lut ang. A chhan chu Jentail te hnenah chuan chanchin tha hrilhin a awm tawh. Sakawlin ro a rel tan tawh chuanin chanchin tha hrilh hi a theih dawn loh. Tunlai technology an neih tawh hmangin a theih loh dan tur. Tichuan, tunah hianin i thupuan bungsawm pakhat thuah khanin kan lut chho tawh ang a. Tah hianin enge kan hmuh hmasak ber? Vantirhkoh chuan a chhan chu hetah hian Mizo Bible ah kha chuanin i Vantirhkoh chuan tih kha a inziak kher lo va. Amaherawhchu KJV original translation kan en chuanin tah kha chuan chiang takin a inziak a ni. Tin, luang tiang ang hi mi pe a Vantirhkoh chuanin Zohana hnenah chuan a pe ta a ni. Tichuan, tuin emaw a tih hi Vantirhkoh tih tur a ni. Tho la Pathian biakin maw? Tu biakin maw? Pathian biakin. Sap tawngte in en chuanin Temple a ti a ni. The Temple of God a ti a ni. Rise and measure the Temple of God a ti a ni. Chuvangin Temple a sawina a ni a, hetah hian i Pathian biakin tih kha Temple tih khan sawi ta ila fiah leh zual ang chu. A chhan chu Jerusalem Temple hi a vawi thumna atan sak a ni dawn tih hi hun hnuhnung chhinchhiahna a ni. Chuvangin chu chu sak a ni tawh anga a ding tawh a ni. Chuan eng nge ti rawh a ti a, biakin maicham nen maw a chhunga maicham nen khan a chhunga betute nen teh rawh a ti a ni. Chhunga betute nen khan teh vek rawh a ti a nih chu. Biakin pawn lama hung chhung kawt lai erawh chu teh tel suh, chu chu zentel te hnena pek a ni tawh si a. Anni chuan Khawthianghlim chu thla 40 leh thla hnih an rap bet ang. Daniel-a bungkua chang 27 nen helai thu hi a inmil leh ta chiah a ni. Hei hi ni Pathian thu ropui em em na chu. Daniel-a hnena heng chungchang Lalpan a thlarau a, maw vantirhkoh kal tlanga hriattir lai kha BC 500 leh tih bawr vel a ni a. He thu hi chu I AD 2000 bawr vela thil thleng tur a ni. Maw a kum chiah kan sawi thei lo. Mahse langin sakawlh rorel a intan tawh hnu a sawina a ni. Chutah chuan temple a ding tawh a, chu temple a tih bawrh ban atang chuan he hun hi a tan dawn kan tih tawh kha. Tichuan pek a ni tawh si a, anni chuan khaw thianghlim chu thla 40 leh thla hnih an rap bet ang. Tikhan i Daniel bungkua chang 27 ah chuanin hun, hun te leh hun chanve angin a sawi a, chu chu kum khat, kum hnih, kum chanve, kum thum leh chanve tia tihna a ni a. Tichuan hun kha kum khat tihna a ni, hun te chu kum hnih sawina a ni, hun chanve kha kum chanve sawina a ni. Chu chu Aramaic tawngin a inziak a maw Daniel-ah khan. Chu chu kum thum leh chanve a ni, a awmzia dang lo e. Amaherawhchu chu helai chang hnihnaah hianin a ni leh chu Temple thianghlim chu Zentel ten a pawn lawi a kha chu engtin engti thleng nge an i rah bawrh ban theih dawn, Lalpan eng thleng nge a phal dawn kan tih chuanin thla 42, thla 42 chu kum khatah hian thla 12 a awm a, han paih ta ula engzah nge kum thum leh a chanve chiah chiah aw, 3 years and 6 months aw, kum thum leh chanve chiah chiah a ni, kum thum leh thla ruk a ni. Tichuan, a tir kum thum leh sakawlh hmasa zawk maw? Khawvel awpbettu tur political leader Antichrist kan tih Krista dodaltu in a ro a rel hun chhunga thil thleng tur a ni. Chumi hun chhung chuan Pathianin temple kha an duh duh an tih bawrh ban kha i a phal dawn a ni maw? Chu chu phal a nih chu. Jerusalem temple hian sa anga mahse Pathian nung tan chauha serh thianghlim tur a nih lai hian i sakawlh khan a tih bawrh a ti bawrh bang dawn a, chu chu Pathian phalna vekin a ni dawn a ni. Chumi hnuah chuan Daniel a sawi ang khanin halal leh inthawina pawh kha tih tawp vek a ni ang a, sakawlh hmasa zawk anpuiin milim din a ni ang a, chu chu chibai buk ngei ngei turin sakawlh pahnihna chuan thu a pe dawn a ni. Chang thumna kan kai chho ang. Tin, ka thuhretu pahnihte hnenah chuan thuhretu engmaw? Pahnih. Aw, thuhretu chu eng nge? I Lal Isua Krista nena inzawmna nei maw? Lal Isua Krista nena inzawmna nei lo chu thuhretu a ni thei lo. Pathian hretu lo hian a thu a hre thei lo. A thuhretu a ni thei lo a nih chu. Witness a tihna a ni sap tawngah chuan. Hei, witness chu engtin nge? Thuhretu chu khawiah nge a pawimawhna? Court-ah te hian a pawimawh a ni. Tiraw? Case a lo awm ta a, mi pakhat chungchang an ngaihtuah ta a ni. Chutah chuan thuhretu an rawn ko thin a ni. Kha an ngaihtuah lai mek thiam channa amaw, thiam loh a channa tur atan khanin thuhretu kha an pawimawh tak ta a nih chu. Entirnan tual that a mawh puh lo ni ta sela, a puh lo ni ta sela. Chutah chuan court chuanin i amah Veng him turin amah chhuah zalen tur khan i a pawi enge tual a thah loh zia sawi fiah tur khanin thu hretu maw chutianga tual an thah lai leh chu mi thih lai chuanin he mi hi ka bula awm reng alawm eng pawimah sawi thei hlei nem khami darkar ah kha chuan ka bula awm alawm titu an awm anih chuanin kha mi kha chhuah zalen theihna chance a kha sang em em a ni. Chuan thu hretu kha court ah an pawimawh em em mai a, amaherawh chu chutiang ni tur chuan der ni loin a tak nih kha pawimawh em em bawk a ni. Chutah tak chuan zawhna zawttute pawh mifing tak tak an ni ta a, thu hretu an nih tak tak leh tak tak loh kha nasa takin an han sawt ang a, tah chuanin a hriat tak tak leh tak tak loh te, a thusawi te leh heta a taka thil thleng te kha a inmilem tih te kha i an enfiah dawn a ni maw? Chung zawng zawng chu thu hretu kha a rin tlak em? A hre tak tak em? Tia kha finfiahna dan kha a awm a ni. Vawiin ah hian heng thu hretute pawh hi Pathian tirh an ni tak tak em tih hi engtin nge kan hriat ang? I chhinchhiahna hrang hrang atang hian a lang chiang em em dawn a ni. Tin kha thu hretu pahnihte hnenah chuan thu ka pe ang a ti. Pathianin thu ka pe ang, Lalpa chu fakin awm rawh se. Eng thu nge an sawi dawn? Krista khenbeh chanchin an hril dawn a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Ka unau, heng thuhretu pahnihte hi chu maw Zentelte hnenah ni tawh lovin Khaw Thianghlim Jerusalem a Israel rama Judate hnenah chauh chanchin tha hril tur a tir an ni dawn. Tunah khuan Juda ho hi Israel ramah khuanin 8 million vel an awm e an tia. Chung zinga 20,000 leh 5000 bawr vel chauh chu Kristian kan tih ang hi an ni, Juda Kristian. Aw, chuan 8 million chu nia 80,000 bawr vel anga ngaih an ni. A chho ai khan a tam thei a, ai khan tlem deuh hrep mai thei a, mahse chuti bawr vel chu an ni tawh a. Chutiang Juda ho zingah chuanin ringtu an tlem zia chu 20,000 leh chauh an ni. I nuaih pawn tling pha lo a nih chu, 80,000 zingah khuan. Chungte hnenah chuan tunge chanchin tha hrilh ang tiraw? Sakawlin ro rel tawh si, Zentel te hnenah chanchin tha hrilh a nih theih lohna turin engkim mai satellite te, tunlai technology changkang ber ber engkim chhui theihna hmanrua ang chi te, internet te, ih 5G te khang zawng zawng hmang khanin 24 hour surveillance system kan tih hmang khanin chanchin tha tuman an hrilh theih lohna tur atan khanin hrilh hlek chu khawi hmunah pawh ni sela zuk man nghal theih tur khanin ih ruahmanna tunlai technology an bun mek a hi a la rawn hmang dawn si a. Chuvain Pathian thil tih theihna nasa taka thuam te tan lo chuan he hunah hian chanchin tha hrilh hi maw a theih dawn loh reng reng. Chuvain Lalpan he mite pahnih a rawn tirh turte hi chu misial tak hi ni dawn tih hi a lang dawn a ni. Ka thu hretu a ti. Lal Isua Krista hre lo kha chu a thu hretu a ni thei lo. Pahnih Pahnih, aw chhinchhiah rawh aw hetah hianin hei hi chi hrang hranga sawifiah tumna a awm a, ih pawl pahnih anga sawi tum sawi tum te an awm thin a, ni lo mi pahnih an ni. Aw chuvangin ka thu hretu pahnih a tih hianin ih duh dan dan a lo sawifiah a kha i a chi lo a, two witnesses a ti a, maw sap tawngah pawh danglam chuang lo a, tawng bul lamah pawh en ula a ngai reng a, hnenah chuan thu ka peng a ti, eng thu nge Krista khen ve leh a thawh leh thu an hril dawn a ni, chanchin tha dik tak an puang dawn, Juda te hnenah hlauh nei miah loin thil tih theihna mak lutuk nena Lalpan thuam chungin an sawi pawp pawp dawn, Lalpa chu fakin awm rawh se, pan ropui dawn em? Helai hi maw Pathian remruatna hi? Chuvangin Juda te khuan la harh dawn. Pathianin enge nghah Zentel te famkimna nghak alawm. Maw Rawmbung 11 kha lo zir chiang ve mai rawh. I kan sawi vek hman tawh lo khang kha chu. Tichuan sai i puan sinin enge sai i puan hian entir? Thuthlung hlui uluk taka i lo chhiar thin a nih chuan inngaihtlawmna entir a ni. Sai i puan chuan thawmhnaw pangai ni lovin sai i puan mina sin chuanin i enge inngaihtlawmna a entir a ni. Pathian hma a tlawm. A chhan chu tlawmna dik tak chu Pathian hma tlawmna hi a ni. Pathian thu awihna tuka tlawmna nasa hi a awm lo. Lalpa chu fakin awm rawh se. Mihring in tlawmna kan teh dan chu maw mihring te duh duh a tih kual theih maw e a ni maw ti deuh reng thei ni lo. Pathian in a tlawm a tih chu maw a thu bak ngaihchan nei lo hi a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Tichuan heng pahnih te hi chuan Pathian thu bak ngaihchan an nei dawn lo. Pathianin a ti tura tih bak buaipui an nei dawn lo. Lalpan a sawi tura pek bak an sawi dawn lo. Lalpa chu fakin awm rawh se. Chuan thu an hrilh dawn avangin zawl nei an ni tihna a ni bawk a nih chu. I a sap tawngah hian a chiang a, chang thumna kan en chuan KJV ah chuan and they shall prophesy a ti a ni. Maw? Mizo tawngah hi chuanin thu hrilh tih ringawt khanin lehlin a ni a. Amaherawh chu sap tawngah te, tina Greek tawngah pawh prophesy a ni. Zawlnei an ni tihna a nih chu. Tikhan a chiang em aw? Thuhretu pahnih, mi pahnih an ni a, zawlnei an ni bawk a nih chu. Tikhan Bible atangin an nihna kan hre zel ang. Sai puan sinin ni sangkhat leh zahnih leh sawmruk chhung zawng thu an hre lang a ti. Hei hi in hmu in hmu dawn. He kum thum leh chanve kum thum leh chanve hi Daniela ah te thupuan bung sawm pakhat bung sawm pahnih bung sawm pathum chho ah te hian a rawn lang zing telh telh dawn a ni. He hun hi pawimawh lutuk. A chhan chu hei Daniela hapta sawmsarihna kum sarih hun chhung sakawlh pahnih te duh tawka an sapatal Lalpan a phal hun chhung a kha a ni a. Chumi hun chhung chuan mahselain a Juda te maw i an mit la del tlat a te hnenah khan chanchin tha hrilh a, an lo harh awn awn an lo pian thar ve theihna tur atan he mite pahnih hi Lalpan thuhretu maw zawl neitu ru lutuk pahnih te hi a rawn tir dawn a ni. Inngaitlawm takin ni sangkhat zahnih sawmruk chu kum thum leh a chanve chiah a ni. Kum thum leh a tir kum thum leh a chanve chhung Kohhran khawvela a awm lai hian heng thuhretu pahnih te hi an che vel hi kan hre ve dawn a nih chu. Hallelujah! Lalpa chu fakin awm rawh se. Maw a tawngtai te pawh kan lo tawngtai sak mahna Bible ah chuan a inziak chiah lo. Mahse leng kan awm mai mai hi chu ka va ring lo em tiraw. Kan lo tang ve dawn a ni. Khawvelah hian kan la awm dawn niawtah hian i Lalpa seng te nih loh chuanin. Chuvangin he hun hi kini chuanin kan rap dawn a ni. Chutah chuan thuhretu pahnih Lalpan a tir anga i Jerusalem bawr Israel bawr velah huaisen takin thil tih theihna turu lutuk nen Pathianin a thuamna nen Isua chanchin a thihna leh thawh lehna chanchin tha kha an hril dawn a ni. Chu chu chanchin tha a ni. Isua thihna leh thawh lehna hi i Korinth thawnkhat bung sawm panga chang khat atanga chang li chhiar rawh. Sai puan sinin ni sangkhat leh zanhnih leh sawmruk chhung zawng thu an hril ang a ti a. Chuvain kum thum leh chanve chhung chu tumah an chelh dawn lo, Lalpa chu fakin awm rawh se. Sakawlin khawvel chungah rorel tawh mah sela, Technology turu ber ber nei mah sela, sipai zawng zawng a thuhnuai awm tawh mah sela, police zawng zawng a thuhnuai awm tawh mah sela, tunah pawn a nih hi tawraw, chanchin tha hrilhin awm thei lo. Canada ah chuanin Covid laiin i an inkhawm dek dek a, maw Baptist kohhran pastor khanin a kohhran te kha a ngaihtuah si a ti khanin i biakin an phal loh chuanin maw an kalh hnan tlat si a, police ten an veng tlat a, tichuan hetah open air ah maw park ang deuh ah hian i ti mai ang u an tia, an kal khawm a, chu pawh chu police in helicopter nen misual man tur ang maiin an va man a ni. Maw khang te kha in lo en em ka hre lo. Chutiang chuanin tunah chuanin tunah pawh ni tan tawh a ni. Aw, lo chhinchhiah rawh heng chanchin thar te hi kan veng vat angai ania. I ram zalen nia kan hriat Canada te pawh hianin Kristian te hi maw a vein an veh tan tawh. Sakawlh a rawn lal hunah phei chuanin a har dan tur kha tikhan i hrethiam mai em? Umm. Tichuan, chung chu olive thing pahnih leh khawnvar dahna pahnih, hei hi Zakaria a hrilh lawkna chiah kha a ni. Zakaria a olive thing pahnih a tih te kha heng thuhretu pahnih sawi lawk na hin Lalpa chu fakin awm rawh se. Chuan helaiah hianin Johana hianin thu thar ni lovin zawlnei te kal tlanga Lalpana a lo sawi lawk vek tawh kha lo sawi lawk dim diam tawh kha i a hmu leh a ni. Chu chu BC zanga bawr vel maw tun atanga kum sanghnih leh zanga kal ta khan Zakaria hnenah Lalpan thlarauin a lo hriat tir daih tawh Lalpa chu fakin awm rawh se. Va ropui em tiraw? Chuan chung chu olive thing pahnih leh khawnvar dahna pahnih khawvel lal hma ding te chu an ni. Engmaw an nih? Khawvel lal te. Pathian a ti lo a ni aw tah hian khawvel lal te a ti. Chuvangin sakawlh e, kawlh lo ve an ni hi Pathian Thlarau Thianghlimin Pathianin nasa taka thuam dawn avangin chung lal te hmuh reng lai chuan chanchin tha hi maw huai tawk hian an hrilh pet pet mai dawn nih chu. Engtin emaw an hrilh thei ang le? Chutah tak chuan i zawhna awm nge? I rilrua zawhna awm tur chu sakawlh hian tih tawp a tum dawn lo emi an ni pawh hi dawn lutuk. Tha tum dawn alawm. Sipai zawng zawng, ralthuam zawng zawng a tha ber ber a nei ang. A duh duh a ti ang a ti khan, Eh, khang ho kha! I Isua chanchin an hrilh thei loh nan va va that rawh u. Aw, te pawh ti ve dawn a ni maw? Awle, chu chu Lalpan a hre lawk em? Hre lawk dim diam. Ruahmanna a siam em kan Pathian hian? Teh reng mai Lalpa chu fakin awm rawh se. A hunah chuan maw Pathian zia Lalpan a rawn tarlang dawn. Hallelujah. Chang ngana, tin an ni chu tu pawhin tih nat an tum chuan an tum ngei ngei dawn. Aw, chanchin tha duh ang tawk an hrilh theih lohna turin tih hlum an tum dawn. Juda ho an harh pep pep dawn sia, an piang thar mawlh mawlh dawn sia, an thlarau mit a meng dawn sia. Saul ang khan anni pawh phuhlip an mit a awm, thlarau mit delna kha Isua chu Messia a ni tih rin theih lohna kha daltu zawng zawnga Lalpan hemi hunah hi chuan maw heng thuhretu pahnihte an mi rin zawng tak Juda mi rin zawng an ni a ngai. Zawl nei satliah theih loh. Juda ho in an ngaihsan ber ber an ni a ngai tih hi chiang ro aw, chhan chu hetah hian Zentel pakhat man tel tawh lo, chanchin tha hrilhna ah hian. Juda ho hnena hril tur hi chu Pathian hian a thlan pawh hi thlang uluk a ni aw. An rin ngei ngei na turin an mi rin zawng tak thuthlung hlui zawl nei an ni a ngai tih hi chiang takin lo hre leh rawh. Tichuan chung chu Olive thing pahnih leh khawnva dahna pahnih te chuan an au ta a ni. Awle, anni chu tu pawhin tihna tan tum chuan eng nge, eng nge eng thil tih theihna nge Lalpan a pek dawn? An ka atangin mei a lo chhuak a, an hmelma te chu a kang ral thin. Eheu, a va ropui dawn em tiro. A nih leh chutiang thil tih theihna chu thuthlung hluiah khan tuin nge lo hmang tawh? Zawlnei Eliza. Israel lalin man tur khan sawmnga maw sipai sawmnga hotu nen khan a tir a ti rawh. E lalin a ko che lo kal rawh an ti ringawt a. Van atangin umm Lalpa zawl nei ka nih chuan van atangin mei rawn tla sela kang fai cheu rawh se tia. Kang fai hmiah an thawmhnaw hmuh tur pawh hi awm lo reng reng. Va pan chang a nih chu. Sawmnga rual dang kha a tir leh a lal khanin. Chutiang chiah chuan Eliza chuan van atangin mei an ko thla leh mai a. Vap ah chang leh vek. A pathumna kha chu Lalpa ṭihna a nei a, E ka pu, engtin mah kan ti lo ang che, khawngaih takin i bawi hi a nunna min zuah sak rawh. Maw, mei a ko thla leng a, a hma mite ang khanin vap ah chang veng tih kha hlau a ni. Chutiang thil tih theihna kawltu chu Eliza a ni, thuthlung hlui en chuan. Maw, tiin Baal a puithiamte nen an intihsiak tum pawh khanin Lalte kha lo chhiar rawh. Tunge mei ko thla thei en ang? Au ro. Ti hmasa ro. A tia Baal a puithiam zali sawmnga an au tak tak a ti rawh ti khan an in zai vel e mu thlu diang te tia tawng el khum a. A hnuah tui lei ro a tia khawkhen lai a ni maw ruah tui tla lo tah khan i Israel suah sualna avang khan um lei leh ro a tia e tih palh a ni tih theih lohna turin tui khanin inthawina bawng an talh kha an leih vek a. Van atangin mei maw an ko thla ta anih kha. A lung te nen lam khanin kang fai vek Lalpa chu fakin awm rawh se. Chutianga van atanga mei ko thla a Pathian ropuina i thil tih theihna mak lutuk chelektu chu thuthlung hluiah chuan Eliza zawlnei Eliza ropui lutuk kha a ni. Tichuan, tin tu pawhin anni chu tihna tum ang sela a ti leh ta anih chu. Chu vawi khat mai ni lovin vawi hnihna tih num tum ang ta che la, chutiang bawka tihhlumin an awm tur a ni. Maw? Chuan mei hmangin a tihlum hmiah hmiah daih ang. Chuan sipai ah silai tha ber ber nen khan special forces pawh rawn tir rawh se. Nakinah phei chuanin hybrid sipai te pawh an nei ang maw? Robot te pawh an nei ang chu ka hre lo. Cyborg te pawh an nei ang chu, Nephilim te pawh rawn tir rawh sek sek a, eng ang pawh kha rawn tir se la, mei khanin vap an chan tir hmiah hmiah mai dawn a nih chu. Pathian thu an sawi tura kha kum thum leh chanve chhung hi chuan maw tumah an dang dawn lo reng reng Hallelujah Lalpa chu fakin awm rawh se. Mei hmang khanin vapah an chantir hmiah hmiah mai dawn a ni. Eng silai leh eng sipai tha pawh kha an hmaah hian an ding dawn lo. An tih tur hi maw tuman he kum thum leh chanve chhung na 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 hi chuanin Juda te hnena chanchin tha hril tura Lalpa mi ruat an nih avangin tuman an dang thei lo. Hetah hian a nih leh tunge Lal? Hallelujah! Lalpa chu fakin awm rawh se. Sakawlh, sakawlh tia lo hlauh vak vak tur a ni lo. Pathian ropuina kan hmu dawn alawm. Sakawlh rawn lan hnuah maw midangte chu ni e chanchin tha kan hrilh thei tawh lo ang. Mahse langin maw heng thuhretu pahnih zawl nei turu lutuk Pathianin a rawn tir turte che vel hi chu maw kan hmu dawn. A bawn dawn lutuk, a ropui dawn lutuk ringawt. Kan Pathian ropui zia leh thil tih thei zia kan hmu dawn. Chanchin tha an hrilh anga tihlum turin rawn kal anga maw mei khan an tihlum piap piap mai dawn a ni. Chutiang chuan an vak vel anga tikhanin Jerusalem bawr velah khan chanchin tha hi an hrilh dawn a, Juda te mit a la meng dawn a, Juda ten an Messiah an hai kum sang hnih chhung an hai tawh kha. Hallelujah! Lalpa chu fakin awm rawh se. Maw tirhkoh Paula te duhthusam a thleng dawn a nih chu Rom bung sawm chang khat kha lo chhiar rawh enge duhthusam. Ka Juda pui ka Israel pui te hi chhandam in awm sela tih hi ka duh zia hi Lalpan min hriatpui a ti a ni. Maw an mit a men theihna turin Lalpa hnenah hian i a thei phei chuan chatuan nunna ka chan tur hi a ni maw? Khang kha min laksak mai rawh se, chuti khawp chuanin ka inhuam a ti. Chuti khawp chuan a Juda pui te kha hmangaih a nih chu. Nunna bua hming chuang thai bo inhuam khawpin Tirhkoh Paula khanin Juda te hi a hmangaih a ni, a Israel pui te hi a vei em em a ni tih hi kan hriat a ngai a ni. Rawmbung sawm kha lo en rawh. Chiang lutuk hian amah na ziak. Chuan enge chang rukna aw? Chung chuan an thu hrilh chhung zawng le chhinchhiahna dang leh aw mei alh kha pakhatna aw pahnihna ruah sur lo tura van tih pin theihna an nei. Tunge chu chu nei? Eliza bawk. Lal Ahaba lal lai khan Baala a biak avangin a chhan chu a nupui Jezebeli kha Baala puithiam fanu a nia. Aw, lal fanu a nia, puithiam a ni bawk a, a pa kha. Tichuan chutiang khawpa ramhuai biakna inchiah piah, ramhuai thil tih theihna hmang thin Baal be thin a nih avangin Jezebeli leh Ahaba rorelna hnuaiah khanin Israel faten Pathian nung Jehova chu be tawh lovin Baal an biaksan avangin Eliza hnenah chuan Lalpan thuneihna a pe ta a. Ruah a sur lohna turin thu pe hmiah. Enge tih Lal hnenah khan ka thu lo chuan ruah a sur dawn lo ti hmiah mai ni. Khawi ṭha nge chu thuneihna chu neih Lalpan a pe, Lalpa chu fakin awm rawh se. Kha Jakoba bung ngain chhiar chuanin Eliza pawh keimahni ang nungchang pu mi a ni a. Nimahsela ṭawngṭai kum thum leh chanve chhung khanin ruah a sur lo tawp mai ni. Thuthlung hluiah pawh khan maw kum thum leh chanve tho ania lo sur loh aw. Kha tikhan i hmu em? Chu chu he hun tawpah hian maw thuhriltuah khan enge tih thil awm tawh sa chu a lo lawm leh thin a ti a ni. Chuvangin heta thuthlung hluia lo tih tawh Ahaba enge Pathian ṭih loh Ahaba maw Israel lal milem bia lalna hnuaia Pathianin a Eliza kal tlanga ruah a tih pin ang kha he sakawlh Aw, Pathian ka ni inti, Pathian nung be lo dotu kha i Pathianin hrem nan leh khami betu zawng zawng te hrem nan hianin Eliza thil tih theihna kha a kenkawh tir dawn ni he zawl nei hi. A va turu pep pep dawn em, Lalpa chu fakin awm rawh se. Hallelujah. Hallelujah. Ha, ka sawi zawng pawn ka hmu chak tawh a ni hei hi chu maw Pathian thil tih theih ni. Chung te chuan maw an thu hrilh chhung zawng ti. Kum thum leh chanve ni kha thu hrilh chhung zawng kha chhinchhiah kar rawh. Ruah sur lo tura van ti pin theih nan nei dawn. Aw duh tuin sur suh se an tih chuan sur lo tawp a ni mai. Engmah an ti thei lo ang. Ui maw tunah pawhin khua khen tan tawh hi America ah chuanin an lek ropui ber ber te tunah hian a tui awm zat hei maw kiam telh telh hmun hrang hrang hian maw tui hi a vang lutuk tan tawh a nia tunah pawh hian. Tichuan, an duh hun apianga thisen a chantir turin tuite chungah thu an nei a. Tunge chu chu ni leh ti leh thuthlung hluiah Exodus chhiar rawh, Zawlnei Mosia. Aw, Zawlnei Mosia, a ni le Zawlnei an ti mi? Aw, Deuteronomy chhiar rawh, Lal Isua chungchanga sawi khan keimang Zawlnei Lalpan a lo la tir dawn a ti nih kha. Chuin Zawlnei Mosia khanin tui thisen a chantir a, Pharaoh-a i hrem nan khanin Aw, thisen ah chang uih hem hem a sangha zawng zawng an thi fai vek a, i lui a awm zawng zawng kha ti khan an thi a nih kha. Chuan lui chauh mai pawh ni lovin tui finriat te pawh a ni ang chu maw. Tui reng reng ah kha thisen a chantir theihna thu neihna an nei dawn heng thuhretu pahnihte zinga pakhat hian. Chuan tunge Mosia in a chelek thin tiraw thuthlung hluiah chung chu. Kha an hming min hrilh lo Bible hian dawt dawt a na. Mahse an chhinchhiahna kenkawh tur atang hian tunge ni tih hi hriat theih. Tichuan, chungte chuan an aw chantir turin tuite chungah thu an nei a, a tawpna ber. Khawvel hi aw thil pakhat hetah hian an hmaih lian lutuk ta a ni. Tichuanin a sap tawnga mi hi ka chhiar mai anga chuan ka rawn letling mai dawn nia. Helaia i BSI Bible an hmaih pawimawh lutuk chu and have powers power over waters to turn them to blood a tih hnuah hian and to smite the earth with all plagues khawvel pumpui hi i natna hri chi hrang hranga hrem theihna an nei ang chutiang thil tih theihna chu tunge keng kawh Mosia maw khau a ti pung a maw tikhanin i pan an an nei a tiro i Aigupta mite khanin Goshena mi lo te kha chuanin tikhanin i an ran te ah khanin hri a leng a tho te ti pung a maw tiang khan utawk te pun tir a khang khan hri an keng vek a nia Tichuan chung ang hri hrang hrang lentir theitu chu thutlung hluiah chuan Mosia a ni. Chu chhinchhiahna hmasa pahnih i van atanga mei koh thlak theihna, mei chunga thu neihna, mei hmanga hrem theihna leh Pahnihnaah chuanin i enge ruah sur lo tura khawkheng tura ruah ti bang thei tura thuneihna neitu chu Eliza a ni. Chuan a dawt lehah chuanin tui thisen a chantir theitu leh hri chi hrang hrang lentir theitu chu Mosia a ni. Fiam aw, tikhan pahnih te tein min pe a nih chu. Pathian hian an hming min hrilh lo a thuah hian, mahse maw, chabi min pe. Chu chu nia maw, hriatna tura beng nei apiangin a tih kha. Thupuan chu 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 nia aw. Chu chu nia hetah hian Pathianin engkim mai hi i chiang fek fawk a, a ziak kher lohna chhan chu a chhui peih tan alawm hei hi. Awle, en leh zel ang. Chang sarihna, Tin, an hriattirna thu chu an hrilh zawh huna Aw, tin an hriattirna thu chu Lal Isua chanchin, a thihna leh thawhlehna chanchin a kha. Kum thum leh a chanve ni sangkhat zahnih leh sawmruk chhung an hrilh pap pap hunah anmahni tihlum tumtu chu, tihnat tumtu chu mei hmanga an tihlum pap pap hunah khuate tikhanin tikheng anga, ruahte su lo turin thun peng a, tui thisenah te an chantir anga, hrite pawn duh tawkin khawvel pumpuiah Juda, Israel chauh a sawi lo a ni aw tah hian khawvel pumpui an lentir thei dawn a nih chu. Chutiang thu nena chu Lalpan heng thuhretu pahnih te hi peng. Chuan a tir kum thum leh chanve sakawlh hmasa zawk rorel hun chhung hian anni hian chutiang chuan an sawi pap pap ang a, awle an thawh zawh hnuah chuan enge lo thleng dawn le? An hriattirna thu an hrilh tawh hnuna leilawt atanga sakawlh lo chhuak chho tur chuan leilawt atanga sakawlh lo chhuak tur hi a tu nge aw? Thupuan bung 13 chang 11 kha keu ta ula, tin sakawlh dang dang a ti. Hmasa zawk a awm a, a dang a rawn chhuak a nih chu. Tin sakawlh dang lei atanga lo chhuak ka hmu a, beram no ki ang ki pahnih a nei a, dragon tawng angin a tawng a, sakawlh hmasa zawk thuneihna zawng zawng kha a mit hmuah a hmang a, lei leh a chhung awm zawng zawng chu a sakawlh hmasa zawk thihpui khawp hial tura hliam dam leh chu chibai a buk tir bawk a. A ti a ni. Sakawlh dang lei atanga lo chhuak. In hmuh em tunah khan lei atanga rawn chhuak. Awle, thupuan bung 11 chang sarih a sawi hi khawi atanga rawn chhuak nge le? Lei lawt atanga chhuak. Maw? Lei atanga rawn chhuak. Lei lawt atanga rawn chhuak. Lei lawt chu hetah hremhmun a awm a ni. Chuan lei hnuai atanga rawn chhuak a nih chu. Maw hremhmun atanga rawn chhuak. Chumi thlarau chuanin a rawn luh chil anga chuan he sakawlh hnuhnung zawk sakhaw hruaitu zawl nei der ti a kan hriat bawk a khan enge rawn tih dawn le? Anmahni a do vanga heng thuhretu pahnih te hi chu sakawlh pahnihna chuan a rawn do vanga a hneh anga a ti hlum ang a ti a ni. A do dawn a ti ringawt lova a hneh anga a ti hlum ang a ti bawk a nih chu. Tu phal nain? Pathian. Pathian phalna loin engmah ti thei lo tiraw? Chuvain Lalpa phalna in tihhlum phal. Helai takah hian tuar turin in peih rawh tih sermon i hun hnuhnung part 9 maw bung kuana ka sawiah khanin lo chhinchhiah ro tiraw? Heng thuhretu pahnih te pawh hi an thu hrilh tur hun chhung kha chuan Lalpan sawi ro tih hun chhung kha chuan engmah an ti thei dawn lo. An khawih thei dawn lo hrim hrim sakawlh leh sipai te khan. Mahse an sawi dawh tawh hnuah chuan Lalpan an ni pawh hi an martar a phal dawn a nih chu. Aw, chuvangin an martar a phal dawn tih hi chiang takin hria ila. Changriatnaah chuanin, tin an ruang chu khaw ropui kawtthlerah chuan a awm reng anga, khawiah maw? Khaw ropui a tih chu Jerusalem a tihna a ni. Khaw ropui kawtthlerah chuanin a awm reng dawn a ni an ruang chu he mite thuhretu pahnihte hi sakawlh pahnihna zawkin a rawn bei anga ti hlum dawn. Chiang em tikhan maw? Tah chuan an sawi zawh hnuah mahse sawi zawh hma kha chuan a khawih thei dawn lo. Chulaiah pawh chuan Pathian thu zia in hmu em? Lalpana Isua chanchin Juda ho hnena hril tura tih hun chhung zawng kha chuan khawih tum mahse la khawih thei dawn miah lo. Chuan a phal hunah chuan sakawlh pahnihna kha Lalpan a rawn a rawn chhuah kha phal anga chu chuan hei hi an thuhretu pahnih te hi a tihlum thei dawn a ni. Tin an ruang chu khaw ropui kawtthlerah chuan a awm reng a, chu khaw ropui chu thlarau lam thu ah chuan eng thu ah maw? Thlarau lam thu ah chuan helai takah hian mi tam tak rilru a buai mai thei. Engatinge Jerusalem te, Zion te ti sia, Jerusalem chuan Lalpa pawhin ka khawpui a ti sia, Thuthlung hluiah phei chuan vawi za chuang a ti a tin, Zakaria hrilhlawknaah te phei chuanin he khawpuiah hian Lal Isua Krista pawh a rawn kir dawn sia, chu khawpui atang ngei chuan ro a la rel dawn sia, tin, lei thar leh van thar an din hunah pawh i van ram lei a rawn chhuk tura kha van Jerusalem maw, Jerusalem thar an la ti deuh deuh dawn sia, Jerusalem chu chuti khawpa an ngai, enge a pawimawh si chuan engatinge helaiah hianin Sodom leh Gaigupta an ti ang? A ti, Thlarau lamah a ni. Chulai tak chu a ni, tisa lamah ni lovin. Thlarau lam Aigupta, thlarau lam Sodom, a tenawmzia sawina a nih chu. Tunah khuan maw Jerusalem a khu inhriat tura chu i mawngkaw hur Juda ho zingah khuan an tam lutuk. Gay Pride Parade te an nei thin. Maw chungte hnenah chuan chanchin tha hril tur ten i Torch of Christ Ministries te an zuk kal a, video ten an la a ni. An turu hlawm lutuk. Maw hur herna chi hran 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 hi awm ve vek a ni. Tin, Jerusalem khu khaw thianghlim ni mah se langin i khuta cheng zawng zawng khuan thianghlim vek lo tih kha lo hria ila. Juda intihna zawng hi i enge Pathian an hrih vek lo a nia aw. Khawvel tak tak hian tam lutuk. I train a ka chuanna ah pawh ka tawk tawh alawm. Nupa hian chuang ve. Israel mi an ni tih ka hriat khanin i ringtu ni ta na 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 kha chu eng hnam nge an ni tih hi hriat hi ka chak em em mai phur tawkin eng hnam nge an ni Israel hnam te zingah khan ka an ti. An nui hak a, hei ngaihnep hmel lutuk hian min nui a nih chu. Ah khatiang kha kan ngaihsak ve lo keini chuan an ti hmiah mai a ni. Chuan Israel in tina zawng khaw Israel an ni lo, chumi atan chuan Rom bung kua bung sawm chho kha chhiar rawh. Thinlung a serh tan te hi ni Israel dik tak te chu. Chuan chi thlah ringawt a Israel maw serh tan ringawt khan ni lo. Thinlung taka Lalpa ṭihna nei si lo chu maw a Israel chuang lo tih kha Bible hian fiah lutukin Rom bung hniah te khan min hrilh kha tiraw. Tichuan, thlarau lama Aigupta leh Sodom a ni ta. Chutah bawk chuan an lalpa chu khen bein a awm kha. Umm, tikhan a chiang em? Eng khawpui nge hei hi? Aw, khaw ropui a tih chu Isua thihna hmun Jerusalem kha a ni. Aw, Aw Jerusalem, Jerusalem, zawl neite thattu an tih kha. Hmanlai zawl neite pawh khan thi hnem a ni aw Jerusalem ah hian. Tin mite zinga mite, chi te zinga mite, tawng te zinga mite, hnam te zinga mite ni thum leh a chan ve an ruang te chu an en ang a, an ruang te chu thlana phum an phal lovang. Helai tak hi ni. He thu ziah lai hian Maw AD pakhatna bawh enge AD 30 AD 90 atanga i 120 bawr vel inkarah mi tam tak chuan an ngai ta a. Chumi hun chhunga Johana thil hmuh chu a ni a, chumi chhun chhunga hrilh lawkna chu a ni a. Tichuan he hun chhungah hianin i he thu ziah lai hian Hetiang technology la awm lo. Khawvel pumpui ina a rual a, khawvel hnam hrang hnam hrang hrang a sawi na a ni tiraw tah hian mi tin te, chi tin te, tawng tin te tiraw hnam tin te ti khawvel pumpui a sawi na a nih chu. Khan heng thuhretu pahnih Jerusalem kawtthler an ruang maw tluder kha an thlir dawn a ni. He thu ziah lai hian chutianga en theihna chu awm lo hrim hrim. A ngaihna pawh an hre lo. A Greek tawng ten an zir a, i kum zabi 20 tirah pawh khan an zir nasa a ni helai thu hi. Engtin emaw Greek tawng chuan thiam lutuk mah se leng an hun laina technology awm lo a ni. Tunah chuan satellite khawvel a dap chhuak hianin an bun tawh a, entirnan Elon Musk ringawt pawh khian Tesla neitupa khawvela mi hausa ber te zinga mi a ber te pawh a kai ve zawk hman a nih kha. Chu pa ringawt chuan maw A company leh thil siam te support nan hianin satellite 2000 kap chhuak a ni aw van theng rengah khian. Chung chu a ni ta a ni. Chuvain khawvel pumpui ram hrang hrangin an kah chhuah te phei chu tam lutuk a. Khang zawng zawng hmang khan nakinah chuanin khawvel mipui te hian heng thuhretu pahnih te hi an awmna hmun atang theuh khan an device theuhin nakinah phei chuan device pawh ngai tawh lo maw hologram ang te pawn AI nen chuan chu chu a theih dawn ta, a technology ah khan ka lut thuk lutuk lo ang a, hologram projection ang khanin hei a tak tak ang deuh thaw khan in hrethiam hei movie en en then ang hi a tak ang deuh thaw in a rawn chang a tikhan a rawn che vel a, mahse tak ni si lo maw computer in a hologram a siam ang kha khatiang ang chi te pawh khan an en thei dawn a ni nakinah chuanin TV screen chu sawi loh chuvangin chutiang i projection internet system te khang zawng zawng hmang khanin khawvel mipui zawng zawng khan an en ang a, an thlir thut dawn a nih chu. Khawvel buaipui khan tling pha dawn a ni. An ruang te chu thlana phum an phal lo ang. An ngei lutuk dawn a nih chu. A chhan chu he hun chhung hianin thupuan bung 13 kha chhiar ta ula, i Setana tirh ko a lal thut pha thu a thuneihna leh thil tih theihna pek sakawlh hmasa zawk khanin keimah lo chu Pathian dangin nei thiang lo a ti dawn a ni. Amah kha khawvel khanin beram lo nunna bua hming ziak loh chuan Pathian biakin an be reng dawn a ni. Ringtute erawh chu khawvel kan awm avangin beram no nunna bua hming ziak te kha khawvela kan la awm dawn avangin keini chuan kan be lo ang maw ringtu dik tak te chuan. Mahse, ringtu dik tak ni lo kha chuanin e an ti ang a, an be dual dual mai dawn a ni sakawlh hmasa zawk pawh kha. Tichuan, Chutiang Lal Isua Krista chanchin sakawlh ngei zawng lutuk an rawn hrilh a, a ti hlum thei bawk si lo maw? Min ti thang tlawm lutuk ti a ni. Sakawlh pawh khan an ngei dawn a nih chu. Tah chuan khawvel paw'n an ngeipui ang, a chhan chu sakawlh khan be dawn si a. Chutah tak chuan thuhretu pahnih an an thi chiah kha chu an ngei lutuk kha phum paw'n phal dawn lo a nih chu. Hei mithi pangai chu engtinge an chawngbawl an phum thin tiraw? Thuhretu pahnih te chu khawvel huat rawn an ni dawn. Vawiinniah pawh hian Lal Isua Krista chanchin tha dik tak, Bible thu tak chawhpawlh loh pawh dalh lo pawlh dal lo sawitute hi chu Kristian intihte ngei pawn an hua a nih hi tiraw? Chuvangin heng thuhretu pahnih te phei hi chu Thu chauh a ni dawn si lo, thil tih theihna nen thu an hril dawn si a. Khawvel mite khan duh duhin an hrem thei dawn si a, Pathian thil tih theihna in. Chuvangin khawvel mite ina sakawlh betute ina an han ngei dan tur leh an huat dan tura chu hetah hian a inziak vek. Tin, hei hi maw ngial ang anin a thleng dawn. Tehkhin thu a ni lo a nia. Chang sawm. Tin, an thi avangin lei awmte chu an lawm ang a, chu An lawm dawn tawp, engvangin an lawm dawn? Hlimna an siam ang a ti, party an nei dawn a nih chu maw? Tunlaia party hmuh emaw lai te te an nei ang mai mai kha ni lo maw? Ah, hal puah te nen, hal zit te nen, bei dur dur mai dawn a ni, zu te nen, zu tha mi nen, eitur tha tinreng nen, lam dur dur dawn, va han lawm awm em! Khang min ti duh dah tu te khan thi ta an ti anga, Ni thum vel chhung kha chuanin an ruang thlirin nuih sawh pahin an han lawm vel ham ham dawn a ni. Lawmna te an inthawn bawk ang, a ti. He thu kum sang hnih kal ta ziak a nih lai hian engtin mah inthawn ngaihna awm lo, card system awm lo, postal system awm lo chung han lai chuanin i chuvangin tunah erawh chuanin aw i Facebook te khang hmang khanin lawmthu te kha an insawn pawp pawp mai dawn nih chu tiraw. 5G in bunah hunah phei chuan khang pawh kha ngai lo ang. Tin, lawmna te an inthawn bawk anga zawlnei pahnih te chuan lei a awm te chu an tihhreawm thin avangin engvangin maw an lawm em em. An lawm em em na chhan chu ring lo tu te an tih duh dah thin avangin maw ring lo tu te hremna an ken ko avang khan Pathian thu pekin maw ruah te an ti tawp thei dawn a ni. Tui te thisen an chan tir anga maw? Chuvangin Pathian ring lo ho kha chu an lawm tawp dawn a ni khawvel mite kha chu. Krista hawtute sakawlh lam atang te kha chuanin an lawm tawp dawn a ni. Chang sawm pakhat. Tin ni thum leh a chan ve hnuah chuan Pathian hnen ata nunna thaw chu an chhungah a lo lut a, an kein an ding ta a. Tichuan a hmutute chuan an hlau ta em em a, helai hi han suang tuah teh u, an thi tawh a ni, mitthi dik tak an ni. An thaw tawp vek a, sakawlh pahnihna zawk khan a ti hlum tawh a, an ruang chu a la awm a. Tin kawtthlerah duh apiang hmuh theih turin maw TV ah darkar 24 hian cover reng dawn hi a ni tawp mai a ni, chhum lo chat lovin duh apiang thlir theih turin ah tichuan chu chu lawm lutuk a maw en thi ta an va han chawh em an tih lai tak a Pathian in an thawk khawm an kai tho phut mai tur chu an mahni hua te tan chuanin a rap awm dawn lutuk ringawt an hmel man huat em em te khan tho nghal ta nih chu vawinia hian helaiah hian ka sawi duh chu hei hi ni kum thum leh chanve hnuah mi thianghlim lawr a thleng dawn. Tia kan zirtirna chhan chu an tho leh an ni hi. Tho leh ni tiraw? Eliza kha thihna tem tawp lovin vanah hruai chhovin a awm. Thihna tem tawp lovin. Sakawr tawlailir, van sakawr tawlailir mei alh khan a nung chungin Elisa hmuh reng laiin Eliza kha hruai chho a nih kha. Thi miah hleinem. Maw? Chuan Isua khanin Johana, Baptistu Johana kha a lo kal lehna chu a ni a ti a. Mahse lo kal leh dawn, Malakia bung thum chhiar rawh, Eliza hi lo lang leh dawn, a hrilh lawk thlap zawng nei te buah hian. Tin, Mosia hi engati nge a ruang hi Mikaela leh Gabriela ten an inchuh? Juda lehkha thawn changkuan a chhiar rawh. Maw? Kan chhiar sak nghe nghe ang che. Juda lehkha thawn hi thupuan hma chiah kha a ni a. Lo keu ula, bung a awm lo a ni aw he buah hian chang chiah a awm changkuan a en rawh. Nimahsela Mikael a vantir koh chung nung ber, a chhan chu Lucifer an a hmun a kalsan tawh hnuah khan i Mikael-a hi vantir koh chung nung ber a ni ta a. Bermah khan Diabola nen an inbei a, eng eng chungchang nge Diabola nen? Chu chu Setana a ni. Setana leh Mikaela kha ngatinge an inbei? Eng thu ang nge an inbei? Mosia ruang thua an inhnial lai khan Diabola chuan thu rel sakin a sawi chhe ngam lova, Lalpan hau zawk che rawh se, a ti ta zawk a ti ta rawh. Le, chhut ang le. Enga tinge Mosia ruang an inchuh le? Enga tinge Mosia ruang chungchang khan thu neih an chuh? A chhan chu Lalpan a la kai tho dawn tih hi Lucifer-a pawh hian a hrethiam. Diabola hian a hrethiam a, chuvangin tho leh thei lo tura a taksa tih boral a hi chak. Mahse Lalpan a taksa veng turin Mosia ruang veng tur khanin Mikael a dah tlat. Eheu! Juda lehkha thawn a inziak alo chu thu chu ziak e tikhan a awmze man chi em? A chhan chu he hun atan hian Pathianin a taksa hi a hum tlat. Mosia kha thih dawnah khan Deuteronomy lo chhiar rawh, bung tawp lam kha. A mit a chuai lo, a tak a chakna a chuai lo a ti. A vang lai ang chiah khan a la chak tak, a la fit lutuk. Mahse Lalpan lu a phal lo a, kum 120 lek niin maw i a ni tan kha chuan maw 120 lek, 80 a nih khan a hruai tan a ni aw. A chakna kha kiam lo reng reng, bawng no lim te kha rawt sawm vek. Chu chu Lalpan he hun atan hianin a taksa hi veng turin Mikael a ti. Lucifer-a pawn a hria chu chu chuin chuh a, a thawh leh hmain a chhan chu heng maw thupuan a mi hi hre ve lawm. Chu chu dan tum hian tihchhiat a tum alawm. Taksa luh lehna tur a neih loh nan Mosian. Mahse, Lalpan a veng tlat. Kha kha lawm Mikaela nena an lo inbeihna chhan chu. Hrethiam tawh em ti khan? Pathian thu e a a inkanik kual vek. Awle. Hallelujah Lalpa chu fakin awm rawh se. Tichuan enge lo thleng leh dawn? Tin an hnenah hetah hian lo chho rawh u ti a van atanga aw ring tak an hria. Aw ring tak ti khawi nge hmuh le? Khawi ang nge hmuh? Thesalonika thawn khat bung li chang 16 chhiar rawh. Lalpa ngei chu a thawm nen van tirhkoh chung nung beraw nen Pathian tawtawrawt ri nen van atangin a lo chhuk tawn. Chiang em ti khan? Maw? Lal Isua thawm. Hetah tin an hnenah hetah hian lo chho rawh u tia van atanga aw ring tak an hria a. Tichuan chhum zingah chuan a ni le. Aw, Thesalonika thawn khat bung li chang 16 7 chho kha chhiar leh rawh le. Maw, khawiah nge chhum zingah te, van hmunah te khian chhum zingah te khian lak chho in kan awm ang a tih kha. Mi thianghlim lawr sawina a ni. Chhum zingah chuan vanah an chho ta a, an hmelma te chuan an hmu reng a ti. Chuvain mi thianghlim lawr hi maw, khawilai movie a ruk ruanga i hriat loh lai la bo daih ang kha ni dawn lo a nia. Mathai bung 24 lo chhiar rawh, Lali chuan a sawi chiang lutuk. Kawl chu chhak lamah phe thlang lamah pawh hmuh thei ang chiah hian mihring fapa lo kal lehna chu a ni ang a ti. Min hmu vek dawn, hremhmun a mite ngei pawh khan an hmu dawn, thupuan kha chhiar leh rawh. Bungkhatnaah khan amah chhuntute ngei hian maw an la ṭah khum dawn, hremhmun a awmte ngei pawn an hmu dawn a nia. Kawl kil li an hmu dawn, zan a mut lai te pawn, chhunah te pawn, hmun ṭhenkhatah zan a ning a, hmun ṭhenkhatah chhun a ning a, mahse Krista mi thianghlim lawr a rawn kal tur hi chu maw an hmu vek dawn. Lawr hmaih nih a rapthlak dan tur kha ti khan i hrethiam em? Umm, ngaihtuah rawh le. Chhum zingah chuan vanah an chho ta a, an hmelmah te chuan an hmu reng a, a ti. Lal Isua pawh hruai chhawm lai khanin a zirtirte an hmu bawk a tiraw. Mahse anni ho hi chu ring lo tuten an hmu dawn a nih chu. Tin, ringtu inpeih lo ten an hmu dawn. Helai ka sawi uar duh. Nula thianghlim a panga te kha maw hnutchhian an awm tlat, Mathai bung 25 chhiar rawh. Engvang nge hnutchhian an awm? Hun tha an neih laiin khawnvar tui an khawl lo. Khawnvar chu an nei, an thianghlim. Mahse maw, tui an nei lo. Vawinia hian chu tui chu thlarau a khahna nun hi ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Khat tur chuan maw chhun reng a ngai. Hallelujah. Lal Isua ke bula thut reng a ngai. Lal Isua tana hun pe hman lo khawpin i lo intibuai ange aw. Mi a chan hi lo chang palh ange. Mari chuan Lal Isua ropui zia leh hlut zia hriain a ka atanga kam chhuak nunna thu chu maw a ngaichang a, a thlahlel em em a, Isua ke bul kha chuh chauh. Marthi chuan a buai em em a tiraw? Marthi, Marthi, thil tam tak hi ngaihtuah i buai nih kha tih kha Lal Isua pawhin thil pakhat chauh pawimawh a ti. Pakhat chauh pawimawh hi Kristian te hian engtikah nge maw kan man fuh dawn aw? Tunah hian engvangin nge Lalpan kan rawngbawlna a tih tawp vek? Engati nge biakin a inkhawm a tih tawp vek? Amah kan ngaihsak theih nan a ni. Mari chan kan chan theih nan a ni. Mahse chu pawh chu awlsam lo. Aw, ka naute ngei pawn ka hnenah an sawi thin. A va har em? Kan hria. Mahse hun pek hi van har em? Mut te hi chhuak duh lutuk. Kei pawh min bei nasa asin. Chhuna Bible ka chhiar te hi mut chhuak te ngaihtuahna hrang hrang lak pen tum hian min bei nasa lutuk. Mahse langin maw Lalpa tan hian aw darkar hnih tal ti khan hun ka pe ngei ngei. Darkar hnih a thu kan chai khan kan ei chho hi chu puar awk zel mai ni. Ka unau te u a lang lo lama inbuatsaihna hi maw he hunah hian a lang dawn. Inpeih rawh. Chuti lo chu maw thlir vawng vawng tut pawlah khan i lo tang palh ange. Lawr banga awmte chan tur hi ni dangah chip chirin kan la khel ang. Ngun takin lo ngaithla zel rawh. A rapthlak dawn nia aw. Hnutchhiah nih i duh miah lo ang. Chuvangin i tunah hian Lalpan min auh tir. Inchhirin aw sawtna nei dawn tawh lo khatah kha chuan. Tin chumi lai tak chuan lir nasa takin a lo nghing a, khua chu hmun sawma thena hmun khat a chim ta a, Jerusalem khua hmun sawma thena hmun khat a chim dawn a nih chu. A va nasa dawn em Jerusalem khu zau ania aw. Lir nghingah chuan mi sang sarih an thi a, a number thlengin min hrilh, a zat thi tur zat min hrilh lawk vek. Tin a bak te chuan an hlau a, Van Pathian chu an chawi mawi ta ti. Van Pathian chu an chawi mawi ta ti. Tin a tawpna ber chang 14 hi tawi tein ka sawi dawn. Chung pikna pahnihna chu a reh tawh a, ngai teh chung pikna pathumna chu a lo thleng thuai dawn e. Enge chung pikna pakhatna pahnihna pathumna chu? Chung pikna pakhatna chu chhinchhiahna pasarih te phelh kha a ni. Thupuan bungruk en rawh. Tichuan, chung pikna pahnihna chu tawtawrawt pasarih te khan ni. Chung pikna pathumna chu thupuan bung 60 kha chhiar la, tah chuanin berhbu pasarih hremna kha a ni. Tikhan a hrethiam tawh em? Chung pikna thuang thumin thuang thumin a kal a nih chu. Pathum pathum pathum. Chuvangin kan inpeih a hun tawh. Heng hi maw kan hmu dawn. Chuvangin chung hma chuanin a seng daih dawn cheu lawm tih khan bum cheu suh se. Inpeih rawh u. Lalpan a thu kan tih rik te kan za tan mal min sawm sak rawh se.